Awle thlirtute chibai leh vek ule. Vawiin hi May ni kua kum sang hi 25 zirtawp ni a ni a. Nizan lamah India leh Pakistan inkar boruak a sosang khawp mai a, Pakistan lamin Jammu in black out an hman laiin missile hmangin an rawn bei thut mai a, amaherawh chu vanneih thlak takin Indian Air Defence System hmangin heng missile zawng zawng hi an kap puak vek thei a, buaina leh harsatna a thlen lem lo. Chuta chhapah India in Pakistan fighter jet pahnih lai mai an kah thlak sak zawk a ni. Hetianga Pakistan in India an rawn bei avang hian India chuan nizan dar 12 vel khan chhan letna leh phuba lakna an neih chhunzawm nghal a. India lawng INS Vikrant chuan Pakistan rama an lawng chawlh hmun pawimawh tak mai an indo lawng leh an navy te awmkhawmna hmunpui Pakistan chhim lam Karachi tuipui kam ami chu nizan khan he INS Vikrant hian a bei thut mai a, missile engemaw zat a kap chhuak a, he an lawng chawlh hmun hi chu sual sam hneh tak hi a ni ringawt mai. Indian Navy ten kum 1972 hnuah a vawi khatna atan Karachi Port lawng chawlh hmun hi an beih leh vawi khatna a ni a, tiang hian na tak maiin India chuan phuba lakna a neih chhunzawm nghal a ni. Hetianga INS Vikranin na tak maia Karachi Port a bei avang hian helai huam chhunga an hmun pawimawh tak tak te chu an bawm chhe nghal nual a, tin chu bakah helai huam chhunga cheng mi tam tak te chuan an chenna in te an chhuahsan phah hial niin tarlan a ni bawk. Awle tunah chuan engtiang chiah nge Indian indo lawngin Karachi Port chu a sualsam dan kan en dawn a ni. Awle khati zawng kha tun tum video a kan ngaihthlak theih chu a ni e.